Awle chibai vek ule khua a van fa vang rei rawih ta em a nuam khawp tawh mai hei umm chung lamah chhum tlem a awm a mahse khua hi han thlir vel hian a fa vang a nuam hle a ni tichuan khi khi hmuifang tlang kan tih kha a ni a saw ti lai ruam dap a kawn hniam ta ber saw mur kawn kan tia chuan khi lai tlang sang ber khi hmuifang tlang kan tih kha a ni zirlai buah te pawh kan zir thin kha tunlai hian an la zir ngai em ka hrelo a Mizoram tlang sang ber ber te zingah khan a awm ve a pariatna vel em mi kha aw ka chiang ta lo khawp mai umm saw mur kawn kan tih chhan chu saw a hnuai puk saw kan va hmu ang a a hnuai puk saw eh a pang saw a kaw chuk mai a chumi kawhah chuanin vamur in bu an nei a umm vamur hi an tam em em a ni tunah pawh va kal ila chuanin eh vamur an thlawk hut hut ang chutiang ang vel chu a ni a le aw chibai vek ule vaini september ni sarih a ni a hei bawihte leh bawihpui an hlo an thlo a nih hi in bul lai hi hei favang huan siam a hun leh tawh dawn a tilai hi ka thlawh fai tir a nih hi chuan lai hian pachang a lo to a chumi hmain hei hei hi ih butter fruit kan tih ang chi kha a nia avocado maw thei hang te pawh an tia then chuan kum hnih a ni tawh a hei hi kum na kum velah chuan a rah thei tawh mai ang chuan hei an thur chuan hei khanghu khanghu te umm chuan lai hian an thlo fai chho ang a broccoli te kan dah dawn a ni kan tum ang a kan awm theih chuan hei purun hi tam khawp mai zopurun te umm a ni a a tak khawp tawh ang tichuan umm kal zel ang a umm chuan helai hian hei vawk in bulah hian pachang a lo to teuh mai a helai hian tlem chu ka pawt tawh a hei tiang hi pachang pachang a nih hi chuan kan pawt ange aw. Hei pachang anih hi. Tiang pachang hi umm pakhawi nen khan pakhawi nen khan family khat an ni pakhawi leh tiang pachang ho hi family khat a nia chi hrang hrang chi hrang hrang a awm a ih tiang ang pachang chi ah pawh hianin changhang kan tih ang chi te a awm bawk a hetiang ang taka hi chu pakhawi ai khan tlemin an pan an pan deuh hlek a ni pakhawi ai khan tlemin an pan deuh hlek a umm ka li kut lo dawh rawh le umm aw kan nun a keng ve anih hi ah camera hi ah ka la thiam vak lo a umm chuan helai hi ka dah khawl tawh bawk a hei hi kang kang sawr sawr dawn a ni umm. Chuan helai Umm le tui khawp ang tichuan lai hian vawk kan nei a kan vawk te hi an bal khawp mai maw an la naupang khawp mai a umm a in te pawh hi an tifai hlei thei lo a ni umm keimah hi eh ka kalah te lungte awm avangin kan inzai a umm a la hlim chhawn deuh hlek a a thuina te kan phelh awr chauh a hna lampang hi ka la thawk thei meuh lo a hei vawiin chu eh ni a chhuak nuam bawk a keimah hrim hrim pawh ka tho harh ka changkang viau a ni tiang lai te hi thlai hmun ve vek a nia thlai tam tak a awm a a hnim em mai a a lang hlei theih lo zawk a nih hi hei an en ula hei tiang te hi reng an reng an a ni reng an te hi hria kan awm ang em aw reng an hi hei lai hian tia a kau ah hian thlawn tur a ni a tichuan umm kan zut a kan bai thin a ni tui khawp mai naupang ho in an duh em em mai a a bai dan eh te pawh kha behlawi bai ang deuh kha a ni mai a umm tiang chuan a bai dan te pawh hi nakinah inhriat duh chuanin min rawn zawt ang a awlsam lutuk a ni khan kan sawi zel dawn nia tilai hi sawhthing hmun tho a nia mahse umm kan ka ling khat em em mai a tinglai hi chuan sawhthing ka ling khat a ih eng nge ni tlem hianin ah a chul deuh ti mai ang a nih avang khanin sawhthing pawh hi a tal a lian tha lo chutiang vel chu a ni. Umm ka sawhthing hmun thar hnaiah hian in bul te a ni a hei hi kan vawk in hlui a nia nichina vawk naute kan va kan hmuh tak eh kha mite awm hmasak na kha a nia ah hei hi nia ram ta rui mai umm tichuan hei sawhthing hmun sawhthing hmun thar eh a chi tur ka nu ten Bag khat lek min chi chhuah tah hian eh kan han ching a sawhthing hi hei ih kan lawm ve khawp mai hei hi umm unau ten eh inhlawhin mi rawn thlawh fai sak hliau a nimin nimin piah mai khan an zo va chuan. Sawhthing hi a tha ve reuh tak tak a nia aw ka lawm reuh tak tak a ni a zo em em a helai hmun hi zo sang a nia mahse sawhthing hi ka beisei aiin a tha daih mai hei an en ula kung engzat in nge chawr ang awi pahnih pali paruk pariat aw kung riat tin tiang te pawh hi hei an en ila hei a tak te pawh a lan thek thuak tawh hi tunah pawh hei tiang hi nia ah tha khawp mai hei tawk te te pawh a awm a hei helai kan huan hi umm a ram leilung hi hausa chikim khawp mai hei thingpui ania tun hmaa kan pa te phun kha nia tihian kan han vat chhuak a kung a kan han kih kha a rawn chawr leh a tihian a chawr hi kan zuah ta a ni tichuan hei thingpui a ni a tunah thingpui te lo nghei tai la chu hei sih tur a awm a nih hi tihian kan sik a umm awmzia chu tihian hei tikhan kan han sik a hei hi kan sik khawm vak a chu chu umm tiang hi kan sik khawm vak a. Kan chil leh thin a, chu chu thingpui fe a lo ni ta a, thingpui hang a tui em em mai a ni, umm chutiang chu a ni, chuan hei thingthupui te a awm a, chuan e hei changkha te pawh hi a rah a umm a chi atan awm rawh se, changkha te hi kan van ei nasa tawh tak em ve aw tihian hei hei hi chu a zamna hi kan ti mumal hman vak lo a a tlar hian tihian kan tu a umm binga biruk vel tihian kan tuh tlar a a zamna phel sep ten kan siam a tikhan a rah duh em em thin a hei pawh hi chutia siam lo chung pawh chuanin a rah hi kan ei nasa em em mai a ni umm kan ei nasa lutuk a kan hawi kha deuh fuk tawh mai a ni umm chutiang chu a ni a thenawm khawveng te nen kan han ei dar dar thin a eh kan ei keini chhungkaw ei chauh hi chu a tam lo em em a chuvang chuan thenawm te ho te nen chhungte ho te han sem vel ve te hi a nuam em em mai ni a hlutna ti zual tu a ni a tichuan hei sawhthing hmun hi kan sawi tak ang khan thlawh thar a ni a thlawh thar a ni a ehh an thlawhna phut ah hian an tam tukin khan ka theh chhuak leh vek tawh a an tam te pawh chu ah a rawn tha chho viau a nih chuanin ah viewers te tin ka subscriber duam tak tak ten chawhmeh te in la rawn la thin dawn a ni helai kan awmna hi Chamring khua a ni a ih Hmuifang Hmuifang leh Sialsuk inkar a ni a eh Aizawl leh Lunglei inkar kawngpui ber highway number 64 paltlang a ni a hei kan in chu kawng eh bul te Hmuifang lam hnaih zawk ah hian Hmuifang lam hnaih ber eh in chhak lam atang chuan pahnihna a ni a luah loh pakhat in rawn tlan thleng thla pawt anga a dawhah. Kan in hi rawn thleng dawn ni khu a colour khu in hriang a umm kawng atang erawh chuan a shape kha dang deuh hlek mai thei chutiang chu a ni in rawn chawl anga thingpui te kan in anga hei thlai chi hrang hrang hi a la tam em em dawn a ni hei sawhthing te pawh umm a mo thar rawt tur ka duh in tih pawn tikhan kan la anga hei fanghma te pawh fanghma te hi kan ei tam tawh a nia tihianin an han thlo a a nula chho leh dawn niin ka hria chuan hei phui hnam phui hnam te pawh hi ka siam zel a phui hnam hi siam theih a hei tihian a no laiin a tang hi kan thliak a hei a rawn chawr leh mai a tikhan eh hmun tam takah a rawn chawr leh a tiang zel chuan hei heng te pawh hi tihian hei pawh hi kan thliak leng e aw. Kan thliak leng a zik no te ah hian ti hian han thliak ila hei a kau atang hian ih hmun hnih ah te hian a rawn chawr leng a tikhanin peng luih luih dawn ni maw peng luih luih ang a chuan umm hei sam tawp te hi chu kut durh kan ti mai a eng chuanin a hnah hian lo ei fil a nih hi hei umm ale tikhan ka van. Lawm tak em hei sawhthing ah a tak ve reuh hmel tlat a ni hei hei a awmna hi china kan sawi tak ang khan hmun sang a nia a zo em em mai a eh a tamah chuan a him a mahse zo lutuk ah hi chuan a tak tha duh lo deuh hlek thin a an tia mahse beisei aiin a tha a ni hei. Tiang lai te khu khu a lawr tet tut mai umm eee khai. Han hawi vel te pawh a nuam e. Umm mai pawl rah sen mai pawl rah sen a ni ah mai pawl mai pawl hi eh a rim a chhia ka ti thin a a kung hi tun hma chuan ka thlo peih thin lo mahse ka dah ve mai mai a hei a rah ve rah sen a nih hi umm chuan eh khi fanghma te pawh rah te pawh a awm a nih khi fanghma rah chuan hei sap thei hi tiang khan a awm zel a tichuan mai an mai an te pawh khu khu ti khu ni a khu eh a then a la parin a la rah sen mek bawk a. Aw mai an hi ih enkawl ve deuh ngai a ni a hetah pawh hianin bi hnih vel chiah ka tuh chho a chuan saw lampang vauah sawnin ka tuh chho nial bawk a saw lampang chu vawi khat mah ka sik lo a chuvang chuan a rem tawh a he lampang hi kan sih zeuh zeuh na a nia ti hian eh a pung chho ta zel a eh chutiang chuanin hei heng lai te pawh hei a la rah sen va va mai. Aw la rah sen va va a. Eh mai an tun tum ti hian mai an sih dan zir lawk ang aw mai an hi engtin nge an sih eh mai an sik thiam lo te pawh kan lo awm palh thei a hei hi mai an hi sih that loh chuanin a rem thuai mai a ni tichuanin hei hi mai an chang chawr mai an chang chawr kan tih kha a ni a mai an chang chawr a ni mai a hei te pawh hi ih sih loh chuan nakinah eh a enge ni a tar chhe mai dawn hei. Hetiang ang hian a tar bum mai dawn a ni. Chuvangin hei pawh hi ih sih a ngai a ni. Han sik ila ih enge a rawn tuai thar leh zawk dawn a ni maw? A rawn tuai thar leh zawk dawn a. Helai atang hian hei hei hi ah a zik a ni a tiraw? Hei a zik a ni a tah hian i sik anga chuan helai hi a la bai tlak hei lai a la no a tah hian kan sik leh ang kha tikhan han en chhin ta ila. Tihian helai helai atang leh helai atang hian eh a rawn chawr chhuak leh ang a chuanin mai an sih tur i nei leh mai dawn a ni. Tiang bawk chuan hei helai pawh hi hei hi tah hian kan sik ang a mai an hi sih chan lutuk loh tur a ni a tihian tikhan kan sik ta a chuan hei a hnah la awm thla ta diah diah a hnah la awm thla ta diah diah a tui hnai chin in ti teh ang kau khat lek pawh hi a sih thei a tihian kan sik leng a tichuan hei hei pawh hi ih a la sih thei a maw mahse tun tum chu sih zirna mai mai ni vangin eh kan ei kan ei khawp chu tunah kan la nei avangin kan sik chhunzawm tawh lo ang a bak hi chu tikhan a la sih thei a ni chuan hei helai atang hianin a rawn chawr ang a helai atang hian a rawn chawr bawk ang a tikhan mai an hi a rawn peng thar leh dawn a ni tichuan mai an hi a tar lampang tawh chu hlim bawrh bawrh a pawi lo a han han tawm deuh ila khatiang atang khanin a rawn chawr tha leh em em mai zel a ni tih a te kha ih nakinah thalai tam tak eh thalai mai ni lo tuna nu leh pa ni tawh te pawhin a mai an sih dan thiam lo te pawh kan lo awm thei a eh ka channel min lo thlir sak thin tu ten hlawkna in neih theih nan kan share ve cheu nih chu chuan mai an hi kan sawi tak ang khan sih pun a ni eh a thar tir teng te pawh hi khatiang ang khan kan sih chuan eh eng nge a pung a a pung hma a a tha duh em em a ni kawtah sawnin eh kung hnih lek ka nei a tunah sawn a pung nasa em em mai a chutiang anga enkawl chu a ni a a vawi khat sihna ang chi te hi chu a zik te hi chu sik lo mai ila eh a pawi lo thei a a zik a tawl a dawh tawh dan a zirin mai an hi zik sei deuh deuh a sih hi a rem duh bawk a chu chu a mei an a mai an tawl dawh that dan a zirin a nih chu aw le umm tikhan sawhthing hmun chuan hei aidu aidu te hi chu kan hre tlang lawn ang a aidu aidu hi khuh a sentil te pawh ka nei thin kha a bulah hian sentil a nei thin a a bulah hian rah tur a rawn eh awm ngeuh a chu te chu kan ei thin aidu sentil kha a ni hei a kung a nei a hei a kung a te hi eh hruia a hman theih nghal a. Hei thlai an tel han tawn vel nan te tha em em mai ni chuan hei changkha changkha pawh hi nimin lawkah kan lo a eh a hma pawn kan lo nasa tawh thin tiang chu a ni a chuan hei a ram hi a hausa reuh ka tih kha umm hei sap thei te hi ka tuh ni miah lovin ti hian rawn to a chuan heng lai vel hi tomato huan eh tomato ka phun. Nual a kan lo nual tawh bawk a tichuan hei tomato mahni thar mahni thar te kan ei ve thin a ni a hnim ta khawp mai hei reuh a na umm teng te pawh hi lawh theih tawh a nih hi chuan hei a hnim karah pawh sap thei te tikhan a awm ve zel bawk a ni tichuan han chhuk thla leh ta ila helai. Hrui zam hi hei chu fanghma a ni tawh lo a maipawl maipawl a nia sawlai silpawlin hnuai saw ih tomato ka kuina a ni a ih helaiah hian thil pakhat han hmuh tir lawk cheu kan duh a ching it kui tiah dan eh tah hianin experiment eh kan bei ve a ni te tak te ching it chi tlem te ka nei a tah chuanin tihian. eh kan englo a kan ti vel ve chhin a heti hian hmawlh hi ti hian ka kham a tah hian ti hian ka kham a eh hemi chin ang velah hian ti hian ka kham chho leh bawk a chuan a chhak lampangah leh a thlang lampangah hian chingit chi kha ka hnim vek a hei hi ka rit phut a chingit chi kha ka hnim vek a tichuan eh a chhak lampang kha chu ka dah tawp a chuan a thlang lampang erawh hi chu ka sawng bawl ve ta umm chingit chi kan hnim vek tawh ah khan a chungah khan hei ih lei hrulah hian artui kawr ang kha ka hal ta artui kawr kha ka phah a ka hal lum ta a ni chuanin eh chutiang chuanin tomato lai sirah sawn ka kui vang khan tui te pawh kan pe tel thet thet bawk a ve ve in mahse hei han en hian he lampang ih ka tomato chi ka hnim a ka tih chingit chi ka hnim ringawt na a kha chu hei engmah a to lo va chuan hei ka hnim hnua ka hal leh na ah kha chuan hei han en hian a hriat a hei chingit chi a ni a chingit tiak hei hi pakhat pahnih pathum pali panga paruk pasarih pariat pakua sawm sawm pakhat lai lo to ve a ni hi chingit chi kha ka nei tlem em mai a chu chu ni dangah pawh eh ka neih leh chuan eh ka ti a hriat tawh tur atan chuanin khatiang anga ka tih ang khan eh eng emaw te han hal lumin tikhanin ih han tih khanin eng a ni chingit chi chi kha a lo tiak duh dawn a lo ni chu chu hetah hianin eh keiman experience ka neih theih phah ta nih chu tiang khanin ih lo ti ve duh kan awm a nih chuan chingit chi. Ka kui tiak thei reng reng lo tih te pawh kan lo awm thei tah khanin hei hi chingit chi kui tiah dan tha deuh tur niin ka hria light te kha ih kan share ve lawk cheu nih chu aw. Chuan helai tang hian mai an bawk kha han ti leh ta ila hei vawk inhlui a nia ih helai hianin vawk inthlangah hian tah hian bi hnih vel lek ka tuh a ni bi hnih bi thum vel lek. Ah a tam berah bi thum vel bak a ni lo ang chuan ti hian a zam thla a a zam thla kha zam thla zel a chuan umm a la that lai si khan a zik a zik kha ka sik pung ta a tikhuan eh a khulaiah khuanin mai ah mai rah mai te rah te pawh kan lo nasa em em thin a khu khulai pawh khu a rah chuan a awm a kan hmu phang em aw. Ka phone hi tha vak tawh lo a khu khu lai khu mai rah a nih khu umm ka phone hi sawi tak ang khan a rei deuh hlek tawh a eh model hlui lampang a nia zoom a dawl vak tawh lo a ni tiang khan helai hianin ih mai an eh hi kung tam pawh lo ngai lo lei tha a awm chuan tikhan kan sik a a pung a a pung zel a chuanin mai an hmun kan lo nei mai a ni. Aw lai hian han chhuk thla lei la han chhuk thla lei la hei hi kan lama kan sawi phei kha a ni a ah sawhthing hmun tho a ni a mahse tinglai chu tai tam deuh hlek hei phui hnam hei te pawh hi khi a zik hi kan ei pawh a ni chuang lo tikhian ka sik bung a hei ka tih pun nan ka tia hei hi tah hian tilai hian an rawn chawr ang a. Tikhanin ih peng peng tung tung mai dawn ni. Chutiang zelin hei sap thei hnah te pawh hi khatiang ang khan a siam vek thei a ni a zik hi han sik ila ih a pung thur thur mai a ni. Chuan hei eh in bulah hian tikhan englo nge ni thingpui a lo awm a umm chuan tinglai hi mai hmun vek a ni a hei. Helai te pawh hi a rah lang lang hi hei khan a kar velah sawnin a rah a awm nual dawn a ni chuan hei reng an kan tih kha a ni a chuan lai hi tawi te an thlo fai hman bawk a helai te pawh hi hei mai mai rah a nih hi aw umm chuan eng eng emaw ni hi chu khu eh zawngṭah te hei eh khanghu khanghu te pawh hi ih a tiak ka ka phun pawh a ni lo a ih englo khanghu hi tiang te pawh hi Tih dan hi zir ve zel a tha. Hei hi a kung hi eh khang hu hi a kung kha ke zungpui tiat vel anga kha eh hemi saiphir khap kan tih ang vel aw hei hetiang ang chen velin kan han tan ta a ni chuan fulin angin ti hian lei lai khuar anga tihian a kham phei zawngin kan dah a chuan lei kan chhilh leh a tiang chuanin eh kan ling mai a eh hei ti hian a tha ta em em mai a a tawlh a dawk tha duh a eh mahse a hun lai hi a awm ve a april april thla tawp lampangah umm may leh june kai lo se la ruah tui a tlak tam tawh hnuah chuan eh a bi ah a tawih a tiang chuanin ih a nung nghet lo a thi leh duh a ni eh a chawr pawh hi a chawr mawh khawp mai. Chuvangin ih April thla tawp lampang ah tih chi a ni maw? April thla tawp lampang ah chuan hei hi buarpui chempai kan tih ang chi kha a ni a, buarpui cham ringah hian kan ngah hlawm khawp a, hei hi eh a tet lai kung a ni a, a paia hi chu ih a ei tawh te pawh kan awm maithei a, ei vak lo te pawh kan la awm maithei a, a pai hi a kha fek a. Ah tui em em mai a to em em mai a pai khat za thum te a ni ah hei behliang hei hi a upa tawh khawp mai umm tihianin a rah a a rah chang eng emaw ah khanin ih tha lah tihian hei heng lai ka chhawk na a ni a tikhan kan chhawk a eh nakinah hei pawh hi a rah rem ah tinglai velah hian kan han chhawk leng a. Chuanin eh zik thar a rawn chhuah chho leh ang a chuan a rawn rah leh umm lai pawh hi buar kung a ni aw buar kung helai mi hi khawmhma khawmhma kung a ni a mahse kan tuh pawh a ni lo hei a tiang lai hi chu khawmhma ram khawmhma ram a ni a khawmhma hi chu a a awm duh em em ve ringawt mai ni umm sawi tak ang khan sap thei te a khawmhma te tiang te eh chin loh hian a rawn to a tha em em ve a ni an thur an thur te pawh hi kan ei hneh ve khawp mai hei helai hi mai hei hetiang te hi a awm luang luang a nia aw nakinah ah viewers te. Subscriber te ah thian te ho zawng zawng kha umm mai mai kan ei duh in tih chuanin ah kha kan awmna te pawh kan sawi tawh kha in rawn ding anga thingpui in pahin chawhmeh in bulah hian zawn tur a awm a tikhanin hei helai te pawh hi rah a chuanin hei sawhthing te pawh hi tiang lai mi te pawh hi a tak khawp mai a reuh a na. Ni rin phak bakin a tak a umm tiang te pawh hi ih rawt thak atan maw han rawt ila tui ve em em mai hei a tak that zia hi an en ula ah aw hei chu kan phih dawk hram chu le a umm ka ka la pawt zo chiah lo ang tlem a indim deuh ka la ngai vangin hei vawk in te hi kan dah chhan a chu hei tihian vawk in vawk ek thli ah hian thil hi. A tha duh em em a eh tiang khan vawk ek thli hi hemi lei tha te hi kan sem dar ang a chuan nichin a kan sawi ang khan broccoli te an tram te eng eng emaw kha kan la ti teuh dawn a ni hei e sihneh sihneh te hi kan zuah eh khutah half long lamah chuanin eh kan zin thin a half long ah chuanin vawksa nen an han buh chiar a an ngai hlu em em chawhmeh tui tak vawksa leh sihneh bai chu eh hmar ho khuanin eh an uar a tui em em a ni chuan hei helai mi hi kan la hriat loh takin zuk te zuk te a ni a hei hi eh tlang sang bawm deuh hemi hmuifang tlang bawm velah hian a awm nual a khaw dang ram dangah hian a awm em ka hre chiah lo a. Heng hi a rah hi ka a kan la hmelhriat lutuk lo maithei a rai pencil tiat lek lek a ni a a rah hi a thlum tui em em mai a ah kan fate ho hianin an la hre ve si lo a tiin tikhanin a rah theih takin kan dah a ni maw eh umm tikhanin huan lampang chu. Han duh tawk dawn phawt ta ila tikhanin hei tiang lai khang hmu te hi nichina ka sawi ang khan eh ka tiang ang method vek a ka tih khan khi Duh chuan a zik te pawh lak tur a awm a nih khi umm a no lak tur te pawh a awm e chuanin hei helai mi khi an thur sen an thur sen an ni a engte hi han tui lum ila ah purun var te nen te han ah chhum ila tui ve em em mai a ni hei nichina ka sawi eh mai an kung hnih bi hnih lek tak tak helaiah hian a awm a chu chu ka tuh pawh a ni lo. Bi hnih lek kha eh ti hianin ka sik pung a tikhanin eh tam tak tuh a ngai lo mai an hi eh kan sih that a kan enkawl that chuanin ti hianin pung thur thur mai a ni maw awle tichuan hei hi kawngpui kha a ni mai a kan thlang hi kawngpui a nia ti hian umm hei kan thlang hi kawngpui a nia chuan khi khilai khi building kan hmu a khimi rawn tlan pelh thlak khian Aizawl lam atang chuan aw hmuifang rawn tlan pelh thlak ah hei hi ah kan in chu a ni a tikhanin eh rawn kal te chu in rawn chawl thin ang a thingpui te ah chawhmeh te pawh a awm ang ang tikhanin kan inhawn tir thin dawn a ni hei eh pangpar te hi ah kan phun ve a hei a lei hianin a la zir chiah lo a lei hi a thar lam lutuk a eh leng lep mai mai pawn an ngeih lo a ni pangpar hi ah a mipa zawk hianin kan ngaina ve tlat a hmeichhe lampang hianin eng atan teh ual hian an ti lem lo a chutiang vel chu a ni maw ah le tikhanin kan video chu kan duh tawk dawn ang aw in za vaiin eh mangtha. Kan tih ang cheu anga he eh ka channel te min lo thlir sak zel turin kan ngenin kan sawm bawk cheu a ni e khawngaih takin like leh subscribe kha min lo tih sak ula eh share te pawh chuan ka lawm ngawt ang video thar tam tak music video te mai bakah ah kan awm dan ve thin eh kan nitin nunphung tlangpui te pawh a rawn tih lan ve zel kan tum dawn a ni tin thlai lampangah hian ka tui a tiang lampangah te pawh hianin eh experience kan neih ang ang kan in share tawn dawn nia aw le in zavaiin mang tha ule.